Huap zau chanila kan lo lo ma che SAILO NOPUI bung somthum palina changin zanjia tian ei khamfel nu chuan rongur chuan zan in chu zol buk lama ka han leng chhowe tange reipo ka om kher lawang a han ti a siam boi chuan ni e han leng thu ve ro khai chen om parwa la po ala omang chu wa som pheila tha ang ma se rei lu tuk lo la alo ti a kabliana po chuan nia adi khop mai tlangwal tan chuan zolbuk hi kan in ber pakhat ani a kwal khwa a po in thlasung hau lawa kan tluk lu na tur hmun ania sin mel shat ngai lo in mel shat na hmun le in ti tlang nel na hmun ani angin tlangwal tan chuan kan hmai hau lo tur thil ani reng ani alo ti ve boka rongura chu zolbuka kal tur chuan a chuak ta a an kom chak tlangwal ruala chu som chho chu tumril ru a ruala te kot kai han thlen chho chuan ruala chu sum hmun lama tang chuan aron chuak me ka rongura ron kal mek a hmu chuan e ngura khongei kaldona te khia che chuan alo ti a rongura chuan kha I chuak do nem ni zan in chu zol buk lama han te chhovei la katia ron som che ka tum deuh mole alo ti a ruala chuan ani takmo keipo he zol buk lampana kal kalau tum chi ania chu kan in thurual thei hlawani chule lokal ro zol buka chuan ni vakal famyang alo ti a rongura nen chuan an in zui ta hnak naka changjol khozol buk hi an pia mual chunglam omani a rei kalpo angai lem lo tin ruala hi tlangwal lian tha angreng tak in ngai tlom thiam taksi hi ani rova zolbuk an han thlen chho chuan tlangwal som chuang zet hi enge mosoin an lo ti marmara an nui le hak thina ruala le rongura ron in zui lut an hmu chuan an lo phok deuh sha hloma an re ngal duk boka ruala chuan chhiante u in vati ti tui om ve o he ka chhian pa ni hi a hming po rongura ania zong bual tlangwal fel le chuan vor ani hi han in hmel sha te u khai a han ti a tlangwal pakhat chuan ani takmo zong bual tlangwal chuan vor ani ngat chuan in buan ngei angai don ni chumole buan lo chuan a chuak hau lawang le alo ti a tlangwal ho chuan an han chi bai nak hloma rongura hi zong bual kholal fapa ma ni sela changjol khwa azin na a hian lalfapa ani na reng shat hau lovin tlangwal satlia pa ngai ang thovina in lan tira hoi hom takle in ngai tlom takin tlangwal ho chu alo chhona aril ruwa chuan tun ma a apa Thansiama an man tuma zolbuk chunga an phuar hlom tlatna lungai taka hun alo man to na hmun chu han enkwal thina alunga ti che angreng hle a chumi hnu chuan tlangwal ho chu an han ti le hama thil nui za thlak tak te soin an nui ho le dar thina nakina chuan an zinga pakhat thianga chu ronding chhuakin khonge kan khwal tha tlangwal rongura chu ka han buan te ang ti le apuan ven that chu han ruala chuta tlangwal dang te po chuan an ron au phur chana rongura chuan hoi hom takin e khai in zinga mi hi tu ma ni azeng ko ka nei ve nang min she thiam ula in laka ka tlom ni ro se a han ti a ruala po chuan ni e chhiante u za ngai ula angen na chu iza sakang u miang mole alo ti ve a ma se tlangwal ho pakhat tal chu han buan ve shim ro se an ti tlatawang chuan lo thei lawanga in rongura chu ading chuak ve ta a aron din chwa ve ta ka chuan tlangwal ho chu a aya na sa zokin an ho ta dur maya apuan ven chu siam tha in nge tok tak chuan han sui tha a chianga po chu in ring viau to a apum ruwa chu rongura aina lian shet zoka masila rongura chu asang zoka
adar pheng po chu a phar hlai zawk boka rongura le chianga chu an puan ven ve a chuan nunglam le hmalama nget takin an han in sel dun ta a tlangwal ho thawm po a tha tawh kher mai a chian te chuan chianga chu an lo fui mola chianga zam hlek su o I hne nge turani zongbual tlangwal ma a changzol tlangwal a tlom turani lo an lo ti a chuta le anin buan chan chho chu ani ta der maya nget taka in chelin in phoi kan tum chuan an han in chai chho ta a chianga po tha shui nga taka ni awang chuan rongura chuan chaka ti hle maya adu angthal chuan ati thei bik mai lova nima sela thapui tho a han chanara la chuan chianga chuan rongura chu alo khan lo na sangyang mai a chian ten chianga an lo au lui lai chuan rongura chuan a phoi kang ta vu maya tlangwal ho thom chu a ring hle mai avoi ni na atan chuan an han ding dun le a nget taka an puan vena chuan in chel le in an han in chai le ta bian maya chuta zet zong rongura chuan thiam taka tha pe chung si in chianga chai tok lek chuan anin pom chil ta thial maya tlangwal ho au thom po a chale to kher mai chianga changro zongbual tlangwal ma changzol tlangwal kan tlom turani lo khwal tlangwal ma khotwal tlangwal kan tlom mai turani lo an lo ti tuara anin hne tok viau hian alanga atopa zong rongura chu kang zo ka changin ka tlome atita a chuta ruala chu ron enrolin atoke tiru chan te u idu to kang u khai an chaw lutuk da ange anin hne to ka inga yang u khai zongbal tlangwal le changzol tlangwal anin hne to ka ni hi a hanti a tlangwal dangte po chuan ni e adika ni ho u kan ti kha I chhun zom le to zo kang u khai lim takin inui tlang le dar zok le to te ang u an lo ti ve hloma chutiang chuan lim tlang takin an ramwa chanchin te an sanga tlang wak chanchin te le thil dang ramhuai chanchin thleng mai chuan an chiat ang chu an soi hloma chumi zana zolbuk tlangwal ho chu an lim tlang hlom hle ani rongura le ruala po chu hun enge moti chen an thut khomwan ve nu chuan in lama ho zai an rel ve ta a in lampana an ho pa chuan ruala chuan chianga kha chu ibuan thadu wak lawani tiro ngun takin kalau thliru reng che a I thachan ve po I mangu done mo chule a hanti a rongura ero chuan e khai teu nang le o ka thei to pin ka buana ka hne lawa wangin min choi kang ta ni zo kha ati tlata ruala ero chuan ain ngai tlom e ma wangin chu tiang chuan a soi mai ani ti chu a shekar thowa chianga kha tlangwal in la chak ve takani a han hne ve pheila chuan aril ru po anaviau mai theiani ma se I in hne tok pui hlau zoka a thaviawe ruala chuan han ti chhun zoma ani na taka ero chuan chianga khan rongura chu a el phalo lutuka khotwal tlangwal te ni boxi a rongura khan in pha hniam tak chungin a in choi kan tir ve mai zok kha ani rengani changzol khwa kar thum don a cham hnu chuan rongura po atlang nil chhowe ta viau mai ruala ba ka po chuan chian tha tak po kom tura nei ve ta nual maya nula lamte po in an be tha thei ang reng hle china ama ero chu aril ruwa nula dang reng an lang thei chuang hau lova chongkam chapa ngai taka han biak lum lam chau lo chu tu ma mit me hmu du hau lo siam boinen chuan kolani chuak chiarin an lo lam hna chu an thok chang china an lo enkol chu rampui chang ti taka alo ol phian boknen rin ai takin an enkol hne theya zan khat chu leng chuak lem lo hian rongura le ruala semale siam boite chu an ti ho dara siam boi chuan ala hmui kahin chhuat laia chuan in chop nok ang reng hle a
Sale ral lau tur po om lavaral muang taka an om chau thea wanga an lom zia te chu an soi nak hloma. Ruala chuan kasha thei china changjol khwa hian sapui shanga wanga nun ral muang lau taka kan om po hi kalasha velo. Chutiang bokin leido nei lem lovin vo in thleng hian kan la om chho chu ania le. Hei baka khwanu mal som na kan don na sathi a om theidon chuangem ni a hanti a sema po chuan aningot la taketiro chian parwal khochen khata chuan leido nein meiche om nem le tar chaklo zok te nu naw thlengin thaba rengin an om china an lo lam na po an thok tha theilo fo china sin rol ral chet le a kho chung in run thlengin an indowa khochen khata phei chuan anin le lo in hal sak thlengin nungdama om chhun te la salatan te an shwai honga chungkwa te po rilruna tak chungin an pot chen ta china ni alo ti ve boka siam boi po chuan chutianga khwa le khwa kan Mizo na thlak nge maite kan indo chin chu avan chalo tak em o anun ron thlakin ramle nam ma ni inti chiat na lek fangani boxi a lakai dal chung chuan alo ti ve a aningot maitiru kan ramle nam zim te hitu ma in min siam that sak don reng lo keini achunga chengte aram leilung fa te chau lo hi chuan kan siam tha theilo kan ma son na tur zong po kan kova in ngat tlatani mani chungkwa ram le ram nam khat chuak cheu kan in mel ma ka kan in tai reng mai chuan kan ma bak hi athim tol langa atopa phei chuan kan la chimit vek mai don ani chu ka pa po in min shil fo le vong reng tura min cha chin dan ani rongura po chuan alo ti ve boka ke po chu ka ngai dan chi ani ke ni Mizo nam shang tlang shang a cheng te hi in lung rual takin thu khat wa a zai khata luang za in shui khat wan tlang ze lila nakina kan tu le fa chang le thar te tan ram nuam le chen na tla ka kan siam theidon ani chu wangin se bong nuwa se kong khar an soi angot nilawa pheng phele pa khwa kan tlai ma nge hian zo na thak zong te hi kanin siam that apoi mo viawani ruala chuan alo ti chun zoma sema po chuan duam na le in it sik na te kan pam ham na te hian mishing hi ani lo zongin min shwai swal fo china chutiang ril ru mi ina nei to chuan atum aya na sale a cheber thleng po a chet apoi sa to lo mai chin zong bwal le changjol in mel mak laya nun shi om ati zia te po ka pa po in min shil fo chin reng ani alo ti ve boka chutiang chuan lim takin chumi te chian za ho chu an ti tlanga miril rutluang le ma kho thlir thui tak nei chiao an ni boka an thu khel po apui tlingin ram nuk khoi phalam hlir chu an ti pui ber ani chuti lai chuan khumpui lama tangin an ti chu kaplian le van pui te nu pa chuan an lo ngai thlave kar boka an naute in kom ve le ti vor chu puitling an ti in ngai thak nuam an ti hle a doral ne shi omzia ataka tong pha le she pha an ni awangin chung an thu soi vel te chu apoi mo an lo ti ve hle nge ani chutia hlim takle tui taka an ti mek lai chuan tlang aw thom an che zui ta a khai lo nga tha cheu ro u khai mual phei rama lian chinga fe chu tun thleng hian ala ron hong lawa azong turin changjol tlangwal tlom ngai rualte a omrem changa piang mual phei zawlam pan khom turani e ti in an tlang aw thonga chu aron aw ta lau maya chu tlang aw thom an shiat vele chuan ruala chuan avazia lo ve o chingpuya chu pachatak le tlom ngai takanya sin mole eng emati lawang chumo keini po kan tho chu awangai om ve o ngura nang po han in siam la sema keini poiwa in siam vat te ang ati ngal ta chu ka siam boi po chuan
ni a khongai thlak mang take o inkal ngal do na ni chuan film khur hle ang cheu o zan khot hi ma chuan film khurangai viawania alo tivara rongura po chuan ole inva insiam chungin meicher kalo wat sa ngal watange ke chuti hian ka peisa chu ni mai in peivele minron aw mai don nia a hanti a ruala le semate pahni chu an chuak ta ngala rongura chuan sumhun lama meicher siam sa chu avala thuaya thuka chuan han hliau ngala asilai da that chu alangal thuai poka amu te po chu engemaw zat chu la chuakin a ipte puya chuan handa a afungki te dumbur le pondum te nen chuan a ipte puya han khung sok soka chumi chungin siam boi chuan bal le gol basha chum chen khat chu apai turin lo fun sak mol mol boka karlova chuan ruala le semate po chuan thoman ron nei ngal mai boka rongura po chu ina tang chuan a meicher lian thatok takkeng chuan a chuak ve ta a siam boi chuan kot kai thleng ron thla in film khur takin vakalang cheu o sapui kol hlau om takte po in vatong mai theiania ti in rongura chu a han cha a rongura po chuan ole thamuang dewin lo om ro u ngai tu om kan ni lawang him takin kan lo hong le vat don nia a han ti ve a ruala te fin tur chuan siam boi chu kal santa siam boi po chuan ngai tu ril ru ang reng tak chung chuan in chung lama alu san ve ta a rongura te chian pathum po chu mual phei zaw lam pan chuan man mo takin an liam ve ta a tlangwal dang te po chu meicher eng nen chuan an liam sang sang hlom boka mual phei zaw hi an lo nei na hmuna chuan a hnai pol tak ani zo ka wangin a ma thei ang bera thlen wat chu rongura te po chuan an tumani rongura chu a tha chak thaboka adu to ka a hankal tak tak mai chu ruala le sema chuan a hnung dewa chuan an zui dun dat data zan thilani to awang chuan film khurangai boxi a chutiang chuan film khur takle a man mo thei ang ber chung chuan mual phei zaw lam chu an pan ta zela nakina chuan lian chinga thlam chu an thleng thata a wal upa tlema zong hi an lo thleng masa hi lo ni a thlam chunga chuan a thei ang angin han lut khoma tlangwal la ron kalmek te chu lo la nga khom ri deuh tha a an sia ta wangin tu ma local dar ri lo tur chuan an han in shil hloma akal tur om ang te thlengkim thokhata an siat nu chuan wal u ba chong hlira chuan hetiang hian ruwa man na chu a han siam ta a chuanglia in chenin a chuang khatna in lo mong lam khutuam thlak ni sela chu ruala hovin tlangwal panga kal ta ula a chuang ni na chu dola hovin tlangwal paruk velin lolu lam khi in tuam ve thungang a pathum na chu renga hovin tlangwal panga vel pokin voucher lam so in tuam phei ve thunganga ka hovin tlangwal pali vel khan tui khur kong lam hi kan tuam phei ve thung bok don nia midang zongin a hmun nga pa in helai thlam bor vel hi in lo tuam ve bokanga mun lalutuk kal lo sham ni bok sela tha ang tin nu ma emo kan hmu chuan in shil shiat wat kan tum don nia film khurtlang takin chet kan la chho bok don nia a hanti a chumi hnu chuan an chan pual cheu lampan chuan an in sem dar ta hloma rongura le sema po chu ruala ho chuan tlangwal dang pahni nen lomong lam chu an pan thlave ta ngala an kal thak pa chuan thlo lai te po chu an thei to pa uluk chuan an dap thangal zel boka rongura chuan ma shwain lomong lam chu an pan thata zela rongura chuan angai tuana a chuan sapui hian alo se nge ni anga adam lo thut hi alo tlu swal jok niang o zung chui ba pal te hi thil om thei tak chu ani ati vong vonga film khur tak chung chuan amit chu alen vel ruaya thlama a hnu ma le a thil hnu chhia vela changin
lian chinga chu lo atang hian ala ron holo shim shim ti a hriat thei bawk si a chuti ani chuan an thlawhma chhung khoyemolaya a omani ngot lo chuan vaw khoilaya imotal chuan a hnu hma mu enge motal chu a om ngei tur ani ti chu rongur a rindan ani vaw sir tin mai chung mun thluk taka dapin meicher eng mang chuan an han zong vela nakina chuan vaw hun khatlaya a hian hnu hma tharlam deuh tak chu rongur a chuan a hmuta a meicher enga chuan ngun takin an han en vela mihring kalna hnu hma nge ani ti chu chiang takin a hriat theia fim khur tak chungin chu hnu hma omna chu rongur a ho chuan an han chui zui ta a